Hlauhawm tak a ni, hlauhawm tak. Khi khi lai tang khian a rawn chhuak leh hak hak thin a, a khat tawkin a chung sang atang khian tun lawk khan lung lian pui leh a rawn tla a, hnathawk tu tan pawh a hlauhawm lutuk a, hnathawh theih a ni meuh lo. Lung a tla reng mai bawk sia. Helai kuari hi kawng pawimawh tak mai, Mizoram chhim leh hmar thlunzawmtu kawngpui pawimawh a nih avangin heng lai vel kuari hrim hrim hi sorkar hotu liam lam te pawhin enfiah an tum niin hriat a ni a, enfiah a mipui him zawk nana hma lak a tul tak meuh meuh niin a lang. Hei tunah pawh kan awm lai mek pawh hian ruah a sur nasa ti hian lung a tla reng tih theih a ni a, hnathawh theih a ni lo va, vawiin ah hian he kawng hi a tlang angem tih hi rinthiam a har khawp mai. PWD hotute sawi danin zan lamah thim hnuah helai hi a hlauhawm zual a mipui tan tin hnathawktu tan pawh zana hnathawh ngam chi a ni lo va, chuvangin zan lam ah chuan hna thawh theih a ni lo. Chutiang a nih avang chuan helai kawng dinhmun hi sawi thiam a ni ta lo a ni. Vawiin lama Sentezel Kuari chim kan kal chilhna report kim chang kan thlir tak tak hmain Thenzawl Sub-Division helai hmun bialtu PWDSDO Pu Zosangliana Pachuau hnen atanga he kawng update mipui tana hriat tur tangkai tak mai hi han ngaithla hmasa ila a thain kan hria a. Helai kawng hi kan sawi tawh ang khan vawiin lamah kan haw san hnu pawhin ruah a tlak reng avangin hna thawh tak tak theih a ni lova tichuan zanin hian hnathawktute hnathawh ngam a ni lova engmah an thawk thei lova naktuk zing lamah khua a tha a nih chuan hna hi an chhunzawm dawn a, kawng hi clear an tum dawn a ni. Hetih lai hian khawchina innghat a ni a, helai kawng clear a hnathawktute hnathawh dan hi kan la hmu chho dawn chauh va, nakinah kan han en ang a, vawiina ruah tlak laia hnathawh a theih loh a hlauhawm zia te kan hmu chho dawn a, tichuan khua hian chhiat lam a pan zel dawn, ruah a la tam chho dawn tih sawrkhar thuchhuak te khawchin thlirna atang tein kan hmu a, naktuk pawh Mizoram sawrkarin sikul chawlh an puang leh a ni a, chutiang dinhmun karah chuan helai kawng hnathawh dana hi tluang taka kalpui theih a ni angem tih kha chin hriat a ni ta lova, tin helai kawng hi a zau zawng lei min lungtlaina a chhilh zau zawnga hi nakinah kan la ngaithla dawn a, helaiah hian sawi sual hlek kan nei mai thei a, Thenzawl PWDSDO Puma Sanga chuan meter 30 bawr vel 80 atanga 30 inkar ni tura an ngaih thu a sawi a, kawng clear tur hian a lo berah darkar hnih thum ngai tur angah kan han ngai a, chulai chu a hmuna report kan pekah pawh hian a hnathawk viltutena an sawi dan a ni a, amaherawh chu PWD lam hotute hi chuan chuti mai chu a ni lo deuh turah te pawh an han ngai a ni a. Chungte pawh chu mipui hriat atan a pawimawh avangin kan han sawi hmasa lawk a ni. Tin, he report kan siam hi vawiin June ni khat chhun a ni a, internet signal kan neih that loh avangin Thenzawl lamah power supply nimin piah zan atangin a awm tawh lova, tin vawiin lamah net signal te pawh a chiang lo chho mek a, vawiin chawhnu lama upload thei tura Kan inngaih laiin harsatna kan tawk tlat mai a, zan inah hian kan upload thei lo a nih pawhin naktuk thawh tan zingah kan upload dawn a, mipui tan news tangkai tak a la nih theih tho avangin kan rawn upload dawn tho a ni, a theih hun hunah tih kha kan han sawi a tichuan. Hian a rawn tla reng mai si a, khi tunah pawh JCB in an thawk dawn a, fimkhur thu hla a chawlh leh ngai tlat, minute nga puk tha pawh a thawk hman lo vang, hna a sawt thei lo a ni. A chawlh leh mai loh chuan khi lam atang khian te reuh te te het atanga camera a han hmuh tham lutuk lo a, tla neuh neuh kha a awm nual tlat mai si a. A rawn tla reng mai a tun recording kan han tih lai pawh khan a rawn tla a, a hlauhawm khawp mai. Chuvangin khualzin te fimkhur a ngai tak zet zet a ni. Khi laia sang lai atang khian khi tunah pawh rawn tlak khi khi e he lai hi a lian lo na aw aw khatiang khan khi a rawn tla nasa em em mai ni a hlauhawm khawp mai khi khi sawi tawh ang khan a force a na em em a lung te deuh emaw kan tih pawh khi motor vawm chhia a mihring tana hlauhawm em em thei a ni. Ruah sur nasa lutuk a, hei tih ngaihna a awm lo va, tunah hian darkar khat dawn darkar khat chuang kan awm tawh a, hei Hitachi JCB pawh hetah kawr piahah hian a rawn hung tha ringawt dawn a ni. A rawn hung tha ringawt dawn a, kan voice record te pawh clear lo a awm nual maithei, kan phone leh. Kan mic te kan mic a huh tlat mai a, ah duh angin voice record a clear lo a, amaherawh chu hei hi chu kan siam tha thei turah ngai ila, engpawh ni sela beiseina chuan darkar hnih khat ah a tlang mai ang, a tlang mai ang tih kha kan han beisei dan a ni a, amaherawh chu hei tunah pawh JCB te pawh a aia thlang zawk fe ah ti hian hun that a ngai a. Hei ruah hi a sur nasa em em mai bawk si a tih ngaihna a awm lo a ni. Vawiinni ah hian a tlang hman ang em? Hetia han thlir a Mizo pa rilru kan rilru mai mai ah chuan vawiinni ah pawh hian a tlang a rinawm lo thei awm mang e tih kha kan ngaihdan a ni a. Chutih rual chuan sawi leh sawi hnu khuaiin zah a ngai a, hna hi tluang taka thaw thei hlauh te a nih chuan a tlang ve leh mai tura te pawh ngaih theih chu a la ni tho tho. Kawng dinhmun hetiang anga kawng chhia dinhmun sawi hi report thiam har tak mai a ni tih laiah kha kan han sawi duh khi. Ruah sur nasa em em mai a khi. Lung. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin hi Nikir thla June ni khat Pathian ni kum 2025 a ni a, hei tuna kan awmna hi Aizawl Thenzawl World Bank kawngpui pawimawh em em mai Mizoram khawpui ber Aizawl leh Mizoram chhim lam khua zawng zawng inkalpawhna kawngpui Sialsuk leh Thenzawl inkar Thenzawl atanga kilometre 13 atanga 15 bawr vel a ni mai thei e, chutiang bawkin Sialsuk lam atang pawhin chutiang bawr vel chu a ni mai thei niin helaia awm ten an sawi a. Tichuan helaia kan lo awm chhan hi hetiang taka kawngpui pawimawh hi tunah hian Mizoram chhim lam leh Aizawl khawpui inkalpawhna kawngpui hi a ping mek a, nimin piah Zirtawp ni atang khan lei hi a tla a, an han thian fai zawk a, reilote lirthei a tlang a, tichuan nimin inrinni chhun vel atang kha a ni awm e. Lei lung lian pui pui mai helai kuari ah hian a rawn tla a, kawngpui hi a hnawh khat leh hmuk mai a. Tun hma tang pawhin helaia kal thin mi thenkhat Chuan tun hnai deuh pawh khan helai kuari a hlauh awmzia hi an lo sawi tawh thin a, amaherawh chu tun tumah hian helaia lung leh lei tla hian vanneih thlak takin chhiatna engmah thlen a nei lo va, kawngpui erawh chu ti hian a ping a, tunah hian ruah a sur nasa em em mai a, hei kan hmuh ang hian kan hnunga mi hi Hitachi a ni a. He Hitachi hi a piah deuh hlek ah sawn awmin keini pawh a piah deuh atang sawn recording te kan han ti a, kan recording tih lai te pawhin a chhak lam atanga lung rawn tla vangin kan han tlan chhe leh ang hlawk hlawk bawk a, chutiang ang karah chuan a hmunah kan han kal a ni a. Helai kawngpui hi Mizoram chhim lam leh Aizawl inkalpawhna kawngpui pawimawh tak mai a nih avangin khualzin an tam em em mai si a, a dinhmun kan hriat zung zung te hi a pawimawhin kan hria a, chuvangin a hmun nge atangin ti hian kan han kal chilh a ni a, tunah hian Sialsuk lamah khualzin tangkhang hi mi zanga bawr vel nizan lamah riak leh chaw ei an awm a, VC leh yma ten an buaipui a, tin ramlai tui lamah lei minin kawng a hnawh pin avangin khualzin tam tak an tangkhang a, nizan khan ramlai tui khawtlang VC leh yma ten mi 350 vel zet mai ei tur te buatsaih sakin an lo mikhual bawk a, chung mite chu tukin zing lam khan Thenzawl thlengin Thenzawl South VC te leh Thenzawl Field Veng Branch yma ten an buaipui a nia, tukin zing lamah mi 200 bawr vel ta nei tur an siam sak a, tihian an la tangkhang zel a nih chuan tlai lam leh zan lam te pawh Thenzawlah VC leh yma ten an buaipui dawn a ni. Tichuan helai kawng hi hei tunah pawh kan han tlan chhe leh lawk rih thin a, a hmun ngei atangin report kan han pe dawn a, hmuna hnathawk lo awm te kan han bia a, anni hian hmel langa report han pek te an hreh deuh a, amaherawh chu an dinhmun len hmalak mek dan te min han hrilh a, ruah a sur nasa em em mai a, kan recording te pawh a mumal hlei thei lo va, engpawh ni sela thei ang ang tun tumah hian ti hian kan han thlir chho zel dawn a ni. Umm tihian motor a lo ding theuh a truck te truck lo te pawh a nih hi keiin kan han pan chho khi lai phei chu khi double parking tih a ngai a double parking hi tih loh hram hram a tha a amaherawh chu chhak lam atangin motor rawn tlang tur a awm lo tih a chiang tawh tho a chung vang te pawh chu. A nia a ngai ila hei hi sumo a nia engti ka riak nge aw kan han zawt lawk ang e umm sumo a rawn thlen belh bawk a ka han zawt a vai te kha helai sumo lo ding te hi tukin zinga thleng thla an ni a tam zawk hi chu nizan lama ding te pawn ni turah kan ngai hei motor a tam khawp mai a kan pan chho zel dawn a ni. Aw e khai hei Mizo tawnga han biak mai tur thianpa han tih mai tur hi an awm mumal lo tlat mai a umm an la zel ang hei hei chu scooty te phur a khawl a ri hum hum tawh a hei nihliap nen ania kan nihliap dum lo lang zauh zauh a thin a na khi tui lah khi tam hmel nasa mai si a kal hnaih pawh ngam awm loh mai thei ni motor a tlar thui khawp mai e khai umm hei heti hian. An en ila khilai khi rawn min mai ang tih hlauhawm khawp mai Sailam ram lampang. Engtik maw in thlen helai ah? Nimin ah kan thleng tawh. Nimin ah maw? Khawnge in riah? Homestay ah kan riah. Eh, a ni tak chu khawi ṭai nge in kal? Hei tourist ka nei maw? Aw. Kan Leng kual vela Thenzawl ah te tourist spot te kan en kual vel a maw? A ni chu ni chu va zia lo ve aw buaina in han tawh aw. Nimin atang tawh te an ni a kan han zawt ang a remchang kan zawt chho zel dawn a hei helai chu umm tep ti mai ang aw tep an zai tir nasa mai keini ho hunah kha chuan tep bak kha kan hre lo va vawiin chuan. Aw kar tep a ni e changkang tawh em em a khi ti hian kan hmu thiam awm e an zoom ila a hlauhawm ka ti hei heta tang pawh hian khilai khi rawn tla palh thei a la ni ang em tih kha kan la thleng chho lo a nia tuna hnathawhna hmun lai tak pawh umm hei a hmun kan thleng thla a eee thei hei sawlai saw kan phei ve ngam tur a ngai ang sawlai saw chu hei khualzin ten nghak hlel takin an thlir thap mai a saw J_C_B in hna thawk a. Tichuan khi khilai atang khian aw hei e BSF lampang te pawn ni an aw hei nihliap pawn an nei lo a tihian. Balhla changel hnah te an thliak a, an thlir ve thap a nih hi. Anga heti hian hei tite chi khi khi lai atang khian tui khi a rawn luang thla hum hum mai bawk a. A nasa khawp mai a, hemi tuna lei min lungtla zau zawng hi engtiang vel nge a ni ang? Ruah rawn tla nasa lutuk a, hei helai hmuna hnathawk tute kan han zawt a, helai tuna lung leh lei tla kawngpui hnawhtu hi meter 230 vel maw? Meter 230 vel chu a ni dawn a. Nangmahni chauh helai JCB pakhat chauh hian lai ta ula engtia rei vel nge laih ngai rawn tlak belh miah lo se in rin. Kar kar ni vel pawh ah chuan tlang thei mai tur ah ka ngai. Aw. Engtik atanga min tan nge helai hi? Kar hmasa aw tun kar zirtawp ni ni 30. Aw. Ni 30 zirtawp ni dar engzat vel nge rawn min hmasak? Min hmasak kha ngaw tlai lampang tlai lampang a ni dar zat chiah ka hrelo a chu chu chuan clear tur khan kan zu chhuk ta mahse zan thil ah a chak reng avang khan kan clear ngam ta lo ta kan haw san leh a tuk zingah dar nga velah kan kal thla leh a chuan lung kha chak reng avang khan An va ti thin a, kan tlan chhe leh thin a. Chuan niminah khan dar 11 leh chanve bawr velah kan clear a. Minute 20 aw darkar khat leh chanve bawr vel chu clear ang a, mahse hnuah ruah rawn tam leh vang khan ting leh ka vek a. Aw, 12 leh chanve vel an tiin ka hria. Aw, chutiang vel thleng chu a lo ta. Chuan niminah. Nilengin zanah thleng kha an bei a mahse lung a tla nen zan thimah nen kha chu intih palh te hlauh avangin SDO rawn kal khanin a ti tawh lo mai u haw san mai u a tia kan haw san ta hei tukin zingah kan zu kal leh a khitah chungsang atang khian a rawn tla thla leh vek a hei tih kan han tum a khan thawk thin a. Ruah bang thei bawk si lo nen a tla reng a ti hian tlan chhe chungin kan ti leh thin a, kan in clear hlei thei lo chu ni hi. Aw, tunah pawh hian a rawn tlan chhia, tlan chhiat a ngai deuh ni maw tawh lung kha a rawn ri rak rak mai a. Kan tum dan chuan tunah hian khitah Tantia company atangin khawl pakhat in min rawn thawhpui dawn a, a chak deuh lawkah khian lei min avangin an la tangkhang mek a. An clear mek a, an mahni khawl leh keimahni JCB nen maw an clear zo ang a, rawn chhung a, chhak lam atang khian pakhat in a rawn bei bawk ang a, keini kan bei bawk ang a, a theih dan ang angin a rang thei ang ber a clear chu kan tum. Umm, tunah hian ni e Sialsuk lam pawh kha a tla nasa a awm nual mai a maw, kha kha an rawn clear thlak. Theih chuan tunah hian hei dar 12 leh minute 46 a nia, pangngai takin hna thawk thei ta ula, chhak lam leh thlang lam atang khian nawr kawp theih ni ta sela, engtia rei vel nge hun a duh i rin? Lungte a tlak reng loh chuanin a darkar tam lutuk thawh turah chuan ka ngai lo, darkar hnih khatah chuan a tlang theih mai chu ka ring. Umm, amaherawh chu chu kawng lehlamah chuan. Chu chu pangngai takin lung a tlak lo awm miah loh karah ni ta sela chuan tih Tluang taka thawh theih ni se chuan mahse hei kan hmu vek anga tlan chhiat leh thin ang avang hian a thawh tak tak ngam lo a lung tlak na i san tawh avang hian maw Tunah pawh hei kan rawn awm chinah pawh engmah la thawk thei miah lo nia khi lam atangin a la rawn tla deuh zauh zauh bawk sia maw langsar tham lovin a dinhmun chu. A hriat thiam mai e. Engpawh ni sela, ni e tluang taka Sialsuk lampang te a rawn clear thla a, chhak lam atanga Tantia te leh PWD khawl te pawh a ni ang a tiraw? Khami nen atang kawp a nawr thei anih chuan helai a tla zau zawnga hi tunah hian nangni a lo awm thang leh thawk thang in ni ta. Engtiang vel nge lung hemi tla a hi kawngpui hi a hnawh thui zawng nia i rin thu dan? Meter aw meter 200 bawr 300 bawr vel chu ni ka ring. Aw meter 200 300. A ko a sang a lei hi chhah riau a maw. Kawng pangai tlak rual phei chuan kan ti thei dawn lo a. A chungah lawn chhoh ngai a ti ngai dawn a. A hau tak dawn hle mai. Nichina in sawi kawng tlang han tih pawh kha full clear ni lovin. Ni lo ang aw. Chu pawh chu clear pawh ni ila a zawh pawh hi zawh ngam kher ang em? Lungtla hi chawl loh phei chuanin zawh tlang dawn pawn fimkhur taka pakhat pakhat a kal a ngai ang. Umm. Helai hmun hi 76 maw? Thenzawl atanga kilometer engzat nge? Kilometer 14 15 bawr vel a ni ang. Thenzawl atangin kilometer 14 15 bawr vel a ni ta a, Sialsuk atangin engzat bawr vel nge i rin thu thiam thei em? Sialsuk atang hian tlem engzat nge aw? Chutiang vel bawk chu a ni mai awm ang e tiraw? Ni ruk a ni ta. Aw. 13 14 bawr vel bawk chu nia. Aw. Thenzawl leh Sialsuk inkar kawngpui pawimawh tak mai a ni a. Aizawl, Thenzawl Lunglei World Bank kawngpui, Mizoram khawpui ber Aizawl atanga chhim lam khua zawng zawng inkalpawhna kawngpui pawimawh lutuk mai a ni a, chak thai lamna te, khualzin te zawhna ber a ni a, motor lian leh motor te khualzin te kal kawngpui ber tih lo thei a ni lo va, helai kawng hi motor in a zawh nasa em em a, tichuan tihian tunah chuan a ping hmuk rih a ni a, hnathawk tu lam te chuan pangngai takin lungtla hlauhawm awm lo sela. Hna thawh thei a nih chuan darkar hnih darkar thum velah chuan lirthei kal thei a siam an inbeisei viau mai a, chutih rual erawh chuan sawi chian theih a ni ta tlat lo mai a ni. Kan sawi tawh ang khan hei kan thlen hnuah pawh darkar chanve la tling lo deuh a, JCB tan hian hna thawh ngamna chi a nih loh avangin tihian kan thlir deuh tawp a ni a, ni pawn hna JCB pawhin hna a la thawk thei lo a ni a, chutiang a nih avang chuan khualzin ten a awmzia kan lo hriat a, a dinhmun dik taka kha kan lo chhut thiam ve pawh ngai ang a, keini pawn kan sawi sual palh thei a, a tlang har lutuk ang, a beisei awm loh han ti ngawt ila tluang taka hna an thawh thei chuan kal leh purh lawi si a, helai lei min report pek hi thiam a har thin khawp mai a. Min lo hriatthiam kan beisei a, kan sawi ang kha a ni a, lung a tla deuh reng a, chuvangin hna thawh mumal lutuk thei ni lo a, helai te hi heti hian hei a ko ang reng khawp mai a, an lung lak dan hi chung lam atanga lak a tih theih te khi ni sela nakin zel atan pawh a hlauhawm ang reng khawp mai a. Tikhian lung te reuh te te helam atanga kan hmuh eng nge ni langsar tham lutuk lo deuh hian a tla deuh reng a, helaiah hian ah a dawi chi tih takah ka ding chak lutuk ngam lo a, kan ding hnai deuh anga hei hna thawh tan leh an han tum a nih hmel a saw heti hian helai saw a ni a tihian a khat. Phei vek kawngpui tih ngaihna a awm rih lo, a la rei dawn khawp mai. Tia a lan danah chuan hnathawh mumal theih a ni bawk si lo va. Engpawh ni sela Khualzin, Zoram mipui, chhim lam leh Aizawl lam te hmun hrang hranga miten helai hi PWD te pawhin thuchhuah siamin zan lam tunang fur khua Ruah tui tlak reng lai te chuan fimkhur a ngaiin a hlauhawm em em mai a ni tih kha an sawi a, bik takin zan lamah phei chuan khual zin te kal lo sela an duh hial thu an sawi a ni a, chu chu kan lo hriat a ngai a, Sialsuk leh Thenzawl inkar Sentezel kham a ni. Umm. A thla la theiin an la a ti hian hei hnam dang hian tam khawp mai. A lung te hi a lian hlawm khawp mai a hei a kawngpui helai hi lung an la nasa tawh a a zau hrim hrim a umm. J_c_b in an bei leh tang tang a khi khilai atang khian J_c_b tan pawh hian a hlauhawm viau a ni helai atang hian eng emaw pala kha an ven thawn reng a ngai a pakhatin a vil reng a fimkhur taka thaw loh chuan J_c_b operator tan te helaia hnathawk viltu tan pawh a hlauhawm em em a ni. Hian a rawn tla reng mai si a, khi tunah pawh JCB in an thawk dawn a, fimkhur thu hla a chawlh leh ngai tlat minute nga puk tha pawh a thawk hman lo vang, hna a sawt thei lo a ni. Ruah a tla nasa mai bawk si a. A inher rem leh a ti hian a chawlh leh mai loh chuan khi lam atang khian te reuh te te het atanga camera a han hmuh tham lutuk lo a tla neuh neuh kha a awm nual tlat mai si a. A chung sang lutuk atang khian khi lai a maw a chung sang atanga lung rawn tla khi eng nge awmzia heta mita kan hmuh phak bakah khian chhawr dawh lam a ni. A changah khian aw khi lei chiah chiah chung lang lei khi khimi hi rawn tla ve reng tho a a chung khi pan deuhin lei khi awm tho maw. Khi khi a rawn tawlh thla ve reng a, a karah chuan maw khi khi a hlauhawm ve lutuk a, a lung rawn tla hi chak tawh a, rawn tlang vek zel thin tawh kha chuan maw. Lung te deuh pawh ni se la, a force khan a hrim hrim tawh tiraw? Kawng ei chu rawn zuan kan daih thei a ni tunah pawh maw? Tunah pawh aw, kawng a zuan kan daih thei a, chu chu khilai a chung sang mi tak thing awmna chin bak a khi aw khi hi a la awih tho tihna mi thing awmna chhak lampang khi eh kan mitin a hmu pha lo a ni maw umm helai ah hian hei hnathawk a duty in lo ni ta eng emaw tia motor han tih chhiat palh emaw mihring nangmahni thawktu ang te pawh maw han inti palh emaw eng emaw in nei tawh em? A awm tawh em? La nei chiah lo tih ila a awl te chu a vawm ve zauh zauh a. Aw. Mahse mihring tak han inti palh chu kan fimkhur bawk keimahni hi maw. Aw. Kan tan chhia tan che chung te a han in lawp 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 te pawh kan ngah mai. Aw. E fimkhur viau reuh u. Nupui fanau nei in ni awm sia. A hlauhawm ve tak a ni. A hlauhawm em mai kha. Sawlai a him chin tura kan ngaih a kan ding pawh heta tanga meter 15 vela ding kha kan nia meter 15 bawr vel a niang kan tlan chhe phei a ni. Khi lai a sang atang khian lung a rawn vawm thla thin a, ral atang hi chuan lung te reuh te te ni chuan a lang a amaherawhchu khi tunah pawh khan a rawn zuang thla zauh a. Khi khi. Khi lai khi helaia thawk te kan zawt leng a kan camera hian a la phak lo a mit lawngin a hmuh phak loh pawh a ni maithei. Aw keini pawh kan tlan chhe thui khawp mai khi lai atang khian a rawn lung a rawn tla thla a hei fimkhur a ngai keini pawh kan tlan chhe thui lutuk tlat J_c_b pawh a rawn tlan chhe thui tawh khawp mai khi. Helai kuari hi kawng pawimawh tak mai Mizoram chhim leh hmar thlunzawmtu kawngpui pawimawh a nih avangin heng lai vel kuari hrim hrim hi sorkar hotu lian lam te pawhin enfiah an tum niin hriat a ni a. Enfiah a mipui him zawk nana hma lak a tul tak meuh meuh niin a lang. Hei tunah pawh kan awm lai mek pawh hian ruah a sur nasa ti hian lung a tla reng tih theih a ni a, hnathawh theih a ni lo va, vawiin ah hian he kawng hi a tlang angem tih hi rinthiam a har khawp mai. PWD hotute sawi danin zan lamah thim hnuah helai hi a hlauhawm zual a mipui tan tin hnathawktu tan pawh zana hnathawh ngam chi a ni lova, chuvangin zan lam ah chuan hna thawh theih a ni lo. Chutiang a nih avang chuan helai kawng dinhmun hi sawi thiam a ni ta lo a ni. Hei hmun hi a hma kan awm lai kha chuan a rawn tla miah lo marawh chu a rawn tla leh viau a ni. Tihian a tla thlir tawp mai bakah kha chu tih theih a tlem khawp mai. Ruah sur nasa lutuk a, hei tih ngaihna a awm lova tunah hian darkar khat dawn darkar khat chuang kan awm tawh a, hei Hitachi JCB pawh hetah kawr piahah hian a rawn hung tha ringawt dawn a ni. A rawn hung tha ringawt dawn a, kan voice record te pawh clear lo a awm nual maithei. Kan phone leh kan mic te kan mic a huh tlat mai a, ah duh angin voice record a clear lo a, amaherawh chu hei hi chu kan siam tha thei turah ngai ila, engpawh ni sela beiseina chuan darkar hnih khat tih kha beiseina chuan darkar hnih khat ah a tlang mai ang a tlang mai ang tih kha kan han beisei dan a ni a. Amaherawh chu hei tunah pawh JCB te pawh a aia a aia thlang zawk fe ah ti hian hun that a ngai a, hei ruah hi a sur nasa em em mai bawk si a tih ngaihna a awm lo a ni. Vawiin ah hian a tlang hman angem hetia han thlir a Mizo pa rilru kan rilru mai mai ah chuan vawiin ah pawh hian A tlang a rinawm lo thei awm mang e tih kha kan ngaihdan a ni a, chutih rual chuan sawi leh sawi hnu khuaiin zah a ngai a, hna hna hi tluang taka thaw thei hlauh te a nih chuan a tlang ve leh mai tura te pawh ngaih theih chu a la ni tho tho. Kawng dinhmun hetiang anga Kawng chhia dinhmun sawi hi report thiam har tak mai a ni tih laiah kha kan han sawi duh khi. Ruah sur nasa em em mai a khi lung a la rawn tla reng bawk a, tlem te te in langsar tham lovin chutiang chu kan dinhmun a nih avangin tunah hian keini lam chuan kan haw san tawh mai dawn a ni. Vantawng Official Channel min lo thlir sak thin tu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tih sak zel turin kan han ngen cheu a ni. Aa hlauhawm tak a ni hlauhawm tak aw khi khi lai tang khian a rawn chhuak leh hak hak thin a a khat tawkin a chung sang atang khian tun lawk khan lunglian pui leh ah tam deuh takin a rawn tla a. Chan reng sen chi pawh ni lo a ni hi. Hnathawk tu tan pawh a hlauhawm lutuk a, hnathawh theih a ni meuh lo. Lung a tla reng mai bawk sia, hlauhawm tak a ni. Ral atanga hetia a lo entu te pawhin phone leh TV atang te a En ang a ni lo, a hmun a awm chuan hlauhawm tak a ni. Keini pawh hi kan kal hnai lutuk ngam lo va, engtik nge a tlak dawn a hriat miah lo va, rawn tla leh thut mai bawk si a, chuvang chuan JCB Hitachi hnathawktu pawh hi hmun hla deuh takah tiang hian dah a ni ta ringawt a ni. He laiah hian kan han kal kan han kal leh a, kan mic leh phone a in connect thei tawh lo a kan camera. Kan au ring deuh mai a nih hi hei. Tisawn heta tang pawh hian a lehlam lei tla saw kan la lang kim ngam lo a ni. A thui viau mai a, aw khi, aw khi khi a rawn tla leh ta. Kha kha a tlak hun tur kha pa chauh lo chuan a hre si lo va, chuvangin fimkhur a ngai tak meuh meuh helai hi. A tlak hun tur hriat lawk thei chu ni sela, a tlak loh hun tur awm laiah, a tlak loh hun lai velah khan hna kha thawh mawlh mawlh thei a ni a, marawh chu engmah a hriat si lo a, chuvangin thlir deuh tawp rih a ngai ruah sur ruah ina lei khatiang anga a tih hmin lai vel angah chuan hei tunah pawh a rawn tla leh nasa mai. Khatiang khatiang kha a ni helai dinhmun hi a hlauhawm tak meuh meuh chutih rualin khawl hmang ten an han thawk leh anga a tlang tha ve leh mai turah te pawh beisei ila a tha ang e. Keini lam pawh hi kan kalsawn hlei thei lo chu ni hi a tla a khat tawkin lung a rawn tla deuh reng bawk si a han lak fuh te kan han duh deuh a marawh chu helaiah awm reng thei kan ni lo a signal te a tha lo va mipui hriat tura helai kawng chanchin rawn update vat te pawh hi a pawimawhin kan hria a. Engpawh ni sela, a tawp nan chuan helai kawng tlang hun tur hi rin thiam a har, sawi thiam a har khawp mai. Tunah pawh Hitachi JCB in hna an thawk dawn a, thawh ngam a ni lo a hei. Darkar khat chuang kan awm tawh a, chutih chhung chuan Hitachi JCB hian minute nga pawh a thawk hman lo a ni. A hlauhawm lutuk. JCB operator, Hitachi operator tan leh he amah lo vilpuitu, a lo puibawmtu tan pawh a risk nunna, thapna a sang lutuk a. Mipui pawhin kan hriatthiam a ngai hmel viau mai. A va muang ve, an va thawk chak lo ve tia ral atanga lo sawisel ngawt a hlei theih pawh kha ah lo sawisel ngawt pawh kha thil ti chi niin a lang hran lo a hmun a awm chuan a hlauhawm em em a ni hei het atang hian helai vel atang hian kan thlir ngam tawk hlawm a ni. Aw, tun mai dar khat leh minute 40 bawr vel, minute 45 vel khan chhak lampang Sialsuk lam atang chuan JCB a rawn tlang thla tawh, Hitachi a rawn tlang thla tawh ni awm tak a ni a, helam atang chuan hna hi khawih ngam a ni lo va, lung a la tlak reng avangin chhak lam atangin zawi awiin an rawn ti thla thei turah te pawh an inngai a, an tan dawn a nih hmel a. Amaherawh chu he lampang atang chuan a la ngamawm chiah lo hei, helai te pawh hi tun tun mai khan a rawn min a. Chutiang vel chu a la ni rih hei, khualzin tangkhang ten an nghak hlel em em bawk si a. Chutiang dinhmun chu a ni mek a ni. Hetia thlir mai loh chu he Thenzawl lam side atang hi chuan tih theih a vang rih viau ruah te han han sela chutiang anga khua ina a zir deuh chuan nawr te pawh an nawr thei leh mai turah te pawh han ngai ila a tha awm e. Aw thla kan han la pah zel a he lamah hian truck eng emaw zat an ding a kan kal lam ai khan an lo din belh hnem viau tawh em tih te ti hian kan han thlir thla zel ang a. E hei an bialnu te an ngai tawh a ni mai thei aw hei e ni hliap awm bawk si lo a remchang khawp mai hei. E va zai tui ve e khai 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 aw a hit khawp mai hei helai hi aw Tihian motor rawn thlen belh ve zel bawk a, double parking a nih loh chuan hunna a awm tawh lo vang. Umm tha maw? Aw hei heta te hi a then hi chu haw tum te an ni ngem haw ti ila let. A in inhun luh tum zawk pawh a ni maithei umm umm hei passenger ho te pawh then chun muhil a an khawngaih thlak khawp mai tihian kawng tlang hun tur nghak in ani motor lirthei a intlar thep thup mai a nih hi umm. Helaia hi aw kan motor light kan lo off theih nghilh a nih hi battery a low em lovang chu maw a va zia lo em aw hei le hei le ah pahai hawt tih takah maw light a lo in on vu mai umm. Thenzawl leh Serchhip inkar inkar Chalkhan chhak mai kha a ni hi helai hmun hi thing a lo tlu a ni hi hei motor kan tlan lak loh laiin e khai a la rawn tawlh hrut hrut mai chhak atang kan lo hmu lawk lo a tlang ram kan ni miau mai si a hian. Lei min zeuh zeuh hi chu fur pui tak tak ah hi chuan lei min hi chu awm lo thei lo a ni ber e umm helai pawh lei tawp aw thing a tlu a thil theihnghilh kan nei a chu chu mipui hriat atana pawimawh em avangin kan han sawi hram teh ang vawiini hian ah kan awmna thlang deuh mai bawk a lo ni nen a lo ni bawk nen. Engmah hmanrua chem chempui tak ngial pawh ken nachang kan lo hre lo hlauh mai a, khawi hmunah pawh pawh lei tawlh thing nen a awm a hei umm helai hi. Lei tawlh leh thing tlu kan han hmuh khan PWD lam niin ka ring a, an lo tan tawh a thing te kha. Tichuan thil theihnghilh kan nei palh hlauh mai a vawiin hian mipui tana pawimawh em em mai zin mite tan keini hi a hmun a hlat vak loh vang kan awmna atangin Thenzawl atangin chem kenna chang kan lo hre lo ni chempui nichina Thing lo tla te kha keini ha zuk hmu hmasa ber ni ta ila, min dang ringawt, min dang ringawt dawn tihna a ni. Kha thing tla, thing lian em em pawh ni chiah lo, mahse dahsawn kut a han dahsawn mai theih si loh tan ngai si khan. Chuvangin khualzin reng reng ten Mizopa chempui ang chi emaw, chempa ngai tak ken hram hram, A tha hle mai tih kha rilru ah a awm a, he channel lo thlir tu ten kan zin chhuak dawn emaw tlem a khua tanga hla deuh kan kal dawn a nih chuan fur lai hi chuan chempui te pai thei ta ila tangkai viau in kan han ring deuh khalai kha mipui tan pawimawh a tam tak chuan kan pai ang a amaherawh chu pai na chang hre lo te pawh kha kan awm ve nual thei tlat mai a, kan bengvar nan fur lai a ni emaw a ni lo emaw a lir thei a, a han pai hrim hrim hi chu eng emaw khatiang ang thing tla kher lo ah pawh tangkaina tam tak a nei a ni. Chulaiah chu lo ngai pawimawh vak lem lo thin te pawh kan awm thei a, kei ngei pawh ka ni a, vawiini atang hian ngai pawimawh thar ta ila. A tha awm mang e tih te kha pawimawh riau in kan hria hei ruah chu tlem na amarawh chu chhum a tam a kawng te pawh hmuh a har lek lek a kan duh tawk deuh mai dawn a ni. Khai hei chu lung kawngpui ah lo in hung ruau mai.